kenga saka ka da lut sina lom lo khop ma ve ten rồi mà lom miệng là nuôi chắc là nghe đầu từng về thì nghe cái nào hay rồi thì đó mình biết phải tu cái này thì mình biết phải tu cái này in về thì phải tu đến cái là mi pa cái này bal hi ka holo fa hi ka ua bal hi apa zo tengok mi pa chu kan thang hiam tur ani te sakai po 25 liu ni in chung hi ti fai hi atul ka tiam ni junitor ka mo em ni ra thla cái này hi thế không thì khóc mà sư vọng chân này chặt đủ lâu cầm bằng cái phải chuan tuổi thì na thì bị phải in số áp nọc tuổi này tuổi in đi lâu thì không thìว่าใครป่วยว่ามันเราเที่ยงริมในป่วยหมดกันอินเลเวลที่ไว้เมย์พ่นนั่นตั้งเอาชีนาอินเลเวลที่ไฟตัวเดียส่วนที่ไฟให้ทราให้อีเอกหน่อยที่ตำเสียบังนี่เสร้างมาสบกสีเดียโอ้ยเราอิสอยตัวเราhi kan sarkar laya in hun min pe ka niya ka du le ka tibala nga ka du le ka tifaya nga ka du le ka shala nga sarkar in hun min pe ka niya ma mi pui in hun ma mo ngoi te har sa tak in lo fa te nom ve a chung ho ina an in mun ve tur an the ve tur po ngai tu mi lo in hian sarkar lai wang in lo in sem thina chu nang nin sum de chuan an in lo hran le me ya so yangai lo mi pui hi mo kan du danin kan ti thei kan mp to chuan mla te kan ni to chuan mình vô ta in thủ ilang mani thui mình vô ta cho nên cần đủ chỗ ta nên cần tal thầy cần rồi nhìn ra in thủ khắp in thì mình vô ta cho cần tị về to tour này cần hai vô rồi về chúng du lịch politics thế cho khéo để ula thế ngada ăn đốt cái soi nem đốt lắm đủ tập lắm em ti zia nghe
klai kila halin omrenga tingi arwak topani wangin kila hian an awm tlek chawang chuanin acornia kan la dawn ani an biruk theinan tidak ngar mai so en mi in ni dona khatiang a omreng tu chon teng trek te ka damit chosin thôi về thấy đó đi thực hơn Nè, xếp đó cái tốt ra. Vậy cái lẩu tôm đâu? Xếp mà xếp hai lẩu đủ đâu à? Mà chỉ sẽ ke po ama chon ka pai vak pak zel long ei goldfish te breed na tur acornia kha mission venga an thian pa mtn lo nei hlom me pal takin min lo pe a hei ka wala ka lom hle mai bye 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 tro bye bye tro le A few moments later. hi acornia min pe khania mission veng empty à khai lu chini la goldfish tùy hin nó phút mẹ nó tiếng em mình hay xó lại son nó nằm reng một mày chúng ta chỉ nào dong at bukan dang e kaya izung sei long ko mo heng plan te hi sanga breed na hitan tangka em a e azung sei tak tak te hi atui be nan khanan mang thina chumai pialama e hei pon tanga te po hianin hetiang floating plan hian daila tui kha ati stable a tin a pH te ati dika tin filtration ti mayang tui te kha ati film doe me ma tui bol hlole tui nup khutang chi te kha azung hian lo hi ve chuang chuanin sanga tan hian atra eng sanga ei sanga live beer kan tin che te tan po hianin atra em ma tin goldfish te hianin azung hi engemaw chang chuan lo se bun an ching ve a chuwang chuanin filter ah hian a bet thina lai taki chu buai thlak ve deuh thina ti lawa chuanin atiang sanga kan breed don chuanin spawning mo phan siam chop ai chuanin atiang acornia kan tiang chi te water lily ang te poniang ka tiang chi te water hyacinth te po an trai me ma azunga hianin note an neina tur khan an tuya chu a beta aron keule thilani spawning mo an siam chop ai khan in natural ah hianin an that pui zoka tin hengi e kodla te po thinka chunang khoi thina a par hi a moi em ma purple lampang ania a par ve theya a moin mu atinuam thin chuan chuanin nu ho te po hianin kodla ya ai chotol angchia te hian an khoi thina kangka kan mu chuan sanga breed du tan chuan lak chi tak ani chuanin atharin siam nan hianin a troi te azung seilu tuk tang chi te kan pe thren ve thina azung sei tok nge a tok chau turang khan azung hi a seilu tuk chuan filter te la invet ve a tin a troi te ka tiang chi kha atam ve a chuwang chuan uluk takin kan thian faianga hian kan da to panga ta chuan lo tui mai don ani sẽ lâu cái lấy lại cái đường răng em cả sát xuống lâu khá có em ăn pin siêu lâu Giả số có hai tông em mà what đó là hey nghe I refresh job
moisture hey giống cái ấy nằm nghe ai first dropที่ travel บอกมันก็อาจจะถามครับheti hianin apa hianin anu hi achai thina ei an spon don khanin apa hianin anu tuina ek spot a hianin anor kan ti don nge kana in chaya chuanin al amnu khalo tuita chu apa khana fertilize ta chu ti hianin hemi azung vela hianin an han hlewa khan an tat ani deuh berang chu ka soi thiam dan chuanin ti chuanin azunga khanin atui khalo kai ta theu maya chuanin a thei phei chuanin apa hi patni ni thei se anu pakhat aina pa patni thei se goldfish bi gai chuanin kha khan anu pakhat tu ya kha a fertilize thabik a goldfish kan breed don chuanin sangha dang live beer ti anglo takin apa patnia anu pakhat ni thei se live beer anga che kha chuanin anu patnia apa pakhat te hakan mang thin khania chính vì phê tới thằng mình chứ tới đó về tên dùng đi xây mà quan thì một dùng đi xây mà quan 단데 돌아보니 khi nào 좋아요 tira chuan nakhat kan zauta hei a balang chi kha kan pai fai to a chhuat balte a chonoi te ek chia te chuan tui kan feel thale to a ta hianin a thei chuan anti chlorine te anti ins te general 8 te han thla kila poilo wa khatianga khanin an stress tur te kha venga chuan tui kha chi te han thak leila tui kha ati mature a sanga tan khana thani kati zong khani se clear tu te hin zawain tui mang thale vek ule